chung ko pakhat hian kholian vak lawa in thar an nute clarisi pek lua turin zinkong an lo zo meka unau zinga pakhat chu bet ni in suang tuana khovela che nuam ti le thuziak mi novelist ni tumme kania pakhat chu virani in mitimai mai lo tak thu tak ngak mai ani ve thung atira tang reng in an unau chuan anin angloin an boruak a thalo ti a hriat theia Vira chuan bet chu suang tuana khovela cheng reng mai thu tak pai lo tin alo an khuma chuti lai chuan nuber polin chuan adan pa nga in bet chu alo chan le hle thok le khata kendi truck lian zet mai hian aron tlan pela achunga tu ti hriat lo chuan aron la bai bai zui bet le polin te chuan lo chonin an lo vei let ve a Vira ero chuan akut zung lai alo hmu thung ane Reivak lo nuwa dor pakhata an luta bet chuan kendi truck an hmu khan aron tlan pele ti awa hmu thei newspaper azuk mufua ta chuan a headline a chu khuwa chuan serial killer in mi ina luta puitling ho a tha thin thu alo in ziaka ma se no pang chu a that ve ngai lo bet chuan nga vak ngai lovin ada le maya in khal chuak lein anin thar chu an va thleng ta ni an han en kwal vel hnu chuan room tina in cheina man lai to tak tak le no telem mak tak tak alo om trewa reivak lo hnuah chuan anuin beti trap aron hmua nem tura ron kal chuan engdang wang nilawin a period wang alo ni Vira chuan pona chhuah pa in bet chu omchin tok shelo tin aron soi man hra ma anuin Vira chu zui chuakin an pahnih chuan anin bezui Vira chuan anu hnena anau bet chu ngai ruat na tra pui ching a hun tam jok thon thumak pui pui phua nan mang thin le thuziak mi hlotling ni tura suang tua reng mi tin a soi bora anu chu alung oilo viawa Vera hnena anau chunga that chhuah tum hram hram turin atini an hanin rem fel vela mutura anin buat seilain ama kendi truck bok kha local lein an kota aron dinga polin chuan an box ruak vel in hnuaya ada thlak lain a phone aron ria a chang chia tin mi pakhat palian pui aron langhlol mai polin chu aron suleng lopa anau telem ken chuan avot hluzui ta ni chumi hnu chuan in hnuaya chukin bet le Vira te chu amana in hnuai ber basement a hnu khla a an chuk thlak lai chuan midang lo lang ve in chupa chu ama chia anilo ti a hriat thei chupa chuan unau te chu khai kangin an han hni ma bet chu alo period awangin Vira jok chu alata ni bet chuan hlau thong tak chungin chhuana zongin awak kuala Virai man tu ron hruai pa khan lo hmuin aron beidon lai takin polin aron langa miswal chu aron beitani miswal nen chuan anin bei riapa chemte a vitin a zainual mai ma se theito pin a beileta bet hlau lutuk chuan anu po pui theilowin kil khata alo thukhur zoi anu chuan theile theilowin itlan chiat angai tlan chero aron ti troka afanu nun na chan nan miswal omna lama chuan lut thlale in azuk baile tani bet chuan anu chu hnai te a azui zela anin swal chu trap chungin alo thlir reng atopa polin chuan titluin avit ta chiama athat tani miswal pakhat ama a bei kha alo ladama
Ashokaron vitin Polin chu chuata alet thanok mai kumsom paruk nuwa chuan bet chuan mangchhia nein aron har chu atal buai na sa hle apasal chuan ron buai pui vatin duat takin aron kwa bet hi hun kal towa athil ton khan alo lati buai rengani tuna chuan bet hi le khabuziak tu hlo tling tak ani towa anun pot luang takin mang chho me kani ale khabuthar ber incident in a Gosland ti chu achung te nena an thil ton be chan khan azia ani nge zan kha chu phone call adonga au nau nu vera khalo ni in ao atang chuan a thalo hle ti a hriat thei khami zan thil thlenga wang khan vera chuan ril rulam boina anei pha bet chuan angai to ngal em mai man ho takin athom no atela anin lampanin akal ta ngalani anu in hlim takin alo chhona rinlo takin khamizan khan alo dam chuak ani chu tuna chuan a fanuril rubuai vira en kolnan a hun pum a mang toni zana chuan annu fa in hnuai beratanga thom ron chuak an hria a vira omna hani wangin manmo takin an chuk dun an han awa a chang thei bok silo anzon kwalfe nuwa vera chuan bet chu kongka atangin aron zuan thuta omna ruma an hruai kirle nuin vera chu au trechel chula betin au nau nu chutia om an mu chuan aril ru a sheom tak zetani reife nuwa an chol ha damtir thaita a betle anu te chu in chung lama chhole in bet nena vira chuan serial killer an ma chona tang khan ngai ala o theilo thu ashil chumi zan chuan bet chu thilri engemaw hian amulai atihar zoka en tura avakal chuan an ina notelem pakhat chu room konga aloding rangmai hriat chian tuma an han pan hnai chuan notelem chuan alo beya ma se vanei thlak takin amumang alo ni hlau mangchhia in ati har hnuin dar thalang an en chuan min puiro ti lipstick in alo in ziaka chu thil an hmu chuan in hnuai lama au nau nu ngai venin akal thuaya vira chu kil khata loading in akut hliam na satak te chu alo hmu tira abula se chu chung zong chu ama atuar angai lo tur tin alo shilani bet chuan thamuan an tum ya la chu ti lai tak chuan candy truck ri kha an shele tatlat mai bet chu pona awa chuak wata truck plan liam chu awa muman thua kani chumi zan chuan bet le anu te chuan hun hlimom tak an hmang duna anu chuan ruina pin zu a inbok chu ti lai chuan vera chu aom na hmuna khan ama in alo phun mela bet ne na kalsan to lo turin angen ani betin anu zurui amut thatir hnu chuan vera no telem anga chei khuma hen ka fa phuar be azuk muwa ashil hai hle mai chabi anzon lai chuan kongka chu aron in khar thuaya hontumin vera au tuar chabi rolna kwa bi atum lain engemaw hi aron lang thuta nunglama atludor maile anu muhil kha han soinok nokin bedroom chabi omna zota anu chuan chabi anei lo thu alo soibok si ril hai takin alet le a vira kha alo tal buai na sato hle mu thei loin a bei ni na lang akut zung tang te chu koin atliak vek bok arab khlak hle ani anu po lo har to in tran pui tu tur zongin a chhuwa sana bet chu vira en kol tura let le atum lain basement lama thoma hria a vera achuk anga ainkal hnana angai misual mana anu beitu o kha hria paliana kha a hmuthut bok ma se van nei thlak takin angai tuana halo ni hlau mai bet chu zan khua in basement kongka bula thuin
a chaw tong khong chu alo mu hi la ui bau tuar rin ati har hlol mai kongka in hongri a hrezuya anu ani nge ringin a tho chuak bet aron harle chuan adin hmun a thalo hle a hmai le taksa te chu aduk hle thlua bok anin chu avotin are ruya bet chu na satakin a trap roi mai an basement a chuan vera amang boka soisak duk chur alo om bok achunga thil thleng zong chu vera thiam lowa puin an khum chia ma chuti lai chuan vera in har chuak tura ngenin alo beng sok tuna chuan thil thlen dan chiang takin alang tran don ta bet chuan hun kal towa thil thleng te chu amit thlain a hmu chuaya khamizan khan anu kha alo dam chuak reng lo misual khan alo that reng ani anu athi ti an hriat chian chuan a ril run alutuk chu a chaw noka vera chuan thei topin alo hnem tuna hian an pahniin tleirol an lo lania paliana le apol te khan an lo laman reng ani beti le khabuziak tu hlo tling tak ani le pasal duat em tu anei te kha adu thu sam le ngai tu na chu mun hreom tak tlan chua san na aril ruwak vel alo nia vera in lo enkol charin angai tu na tanga kir le a atak rama om turin voi engemaw zat alo ti to thin ani atu ka chuan vera chuan bet hna misual ho chuan an rol hruai tur thu a hrila engpo thleng se cheson lo tur le engma soi lo turin a cha mol vera chuan akal hmain an fop zawa bet chu hlau thong takin cupboard chunga alo thua misual nu khan ron hongin bet chu aron tham chuaka betin alo beilet ve wangin a chu thlua ni kho shelovin aum zui ta ni aron harle chuan misual nu khan no telem angin alo cheime ka chumi nu chuan display room an tia hian a hruaya ta chuan no telem zinga a thut tir chunu chuan akal san hnuin bakche a hmu hlawa rang takin asama a thuk rungal reivak lo hnuwa paliana kha lo kalin atan no telem tam tak an lo buat sai awang chuan alom hle a no telem pakhat chula in an han in fiam pui vela no telem in thom aron chua chuan a thin rim hle akut a hal sakani bet chuan a hlau hle a paliana chuan ron lain alet lingzong ten akhaya an han hnim vel thuak bok bet chuan tuar thei to lovin bakche kha ala chuaka a hnunga avit ta thoi mai paliana na tilutuk chu a room huma chuti lai chuan bet chu room atangin alo tlan chuaka pathau deuh hian lo manin bet chuan alo beilet ve ngal van nei thlak takin typewriter a hmuwa chu chuan a chut hluta ni bet chuan chabi lak sakin a handcuff a phela vera awin basement kongka a hong ngal bok kongka pui an thleng trep tin misual nu kha aron kala aron humhan trep ani mase inchung lam atangin paliana khan aron ko hlawa akal son chia tin in atang chuan an chuaka an tlan chak dun hle zan khua in an tlana khua lo war chuan police car an hmu hlau mai police te chu tranpui turin manmo takin an lo kala chulai vela chuan in dang a awm lowa police pakhat chuan Clarice farmhouse atanga local an ni arin thua soi serial killer an zon po kha ta chuan om ngei arin thu alo soi bok pakhat jok chuan vira le bet te chu alo hnem ve ni chuti lai chuan misual nu kha alo lang hlola police te chu aron kap hlum dun zui bet le vira te chu candy traka khan an khunga in lam an pan pui le ta ni chung thil thlen hnu chuan bet beidong chu angai tua narama khan alo kir le me ka a khopmu aron fia lo chuti lai chuan misual nu khan vira chu aron hnuk chuaka
bet hne na aswang tu naramatanga ron har chuaka tranpui turin akaulom lom beti suang tu narama kan let le to a tuna chuan hmeichhe puitling le khabuziak tu hlotling takni in anovel thar ber lom na party a anlo om me kane mi puizi nga chuan au nau nu ni om tak a muzua ya chulam chu apan chho ve ngal virai mangang outwar tuar ria shia au nau nu chu tranpui nge adu ma se anu alo langa au nau nu chu theihil to mai turin aron ti ni ma se bet hian au nau nu hi a mangai tlata chu ti maya a thla thlam theilo thu shil au nau nu lampan chuan chak takina tlana a takrama aron let le ta ne paliana nen khan anlo in suala chuata alo rek bedran mai vanai thak takin no telem awa mu chuan aril ru ala penga bet chu vera pui turin atlan chuak au nau nu chu miswal nu khan alo rek bet vea a thin rim poisak nei to lo chuan awazuan hlutop mai arem lai laya ase miala paliana kha aron kala aron bei main police lo thlengin anron ka phlum ta ne miswal nu kha aron tho chuaka ani po akap zui ve ngal miswal pahni te chu an thia amang chia chu atop ta ne bet le vira te chu mun him lama damdoi lam thiam ten an hruaya chulai muna thil thleng ngai venin police tam tak an lo thleng bok bet chuan vera va melin mui phunin ka hmangai che avatia ambulance a an nor lut zui miswal te ruang po an ron la chuaka an u nau chunga chuan enge thleng zel kan thelo engpo thleng se hlim taka anom chhun zom bai seyang